Chibai ule, phuihnam ka buh chiar dawn a. Tuidaiah buhfai chiah puam ka telh a. Phuihnam kan telh hmain buh hi kan chhuang hmin deuh phawt ang. Buhfai hi phuihnam kan siam tur milin kan duh zat kan telh ang. Cooker hmang pawhin a siam theih tho a. Buh pawh hmin ve deuh tawh a, a kawi hlarh ang kha chu la ni lo a. Phuihnam ka telh leh dawn a hei vang hian hmin lutukin ka chhuang nghal lo a. Phuihnam ka thuai bung a ka telh a. Phuihnam buh chiar hi a tui a nia. A tlak tawpah hi chuanin a ngai tam deuh a phuihnam buh chiarah hi chuanin a ngai tam lutuk lo a, a hek lo a. A tui em em tho bawk sia. Kan duh ang taka hminin kan chhuang ang. Buhfai pangai ni lo, chaw ṭhing te pawh a hman theih a, a tui em em tho a nia. Buh pawh hmin tha a hei ti hian a per vek thei tawh a, phuihnam hi duh angin a la hmin chiah lo a. A chawr no mah ni se, bel pangaiah hi chuan a hmin har ve deuh a, cooker hman chuan vawi khat phitah a hmin vek a. Phuihnam pawh hmin tha. A tui hi ka duh aiin a tlem deuh hlek a, tui lum ka leih belh a, a tui neih zat tur hi chu kan duh ang takin kan siam ang. Tui lum ka leih hnu hian a so leh bawrh bawrh tawh a, a then hi kan turin ka suak chhuak ang. Buhchiar kan leh hi a hmui tui duh lutuk a. Hemi ah hian Khanghu ka tel ang. Khanghu nena tlak pawh a tui a, baipawlh pawh a tui a, buhchiar pawh hi a tui lutuk a. Chi ka telh lo a, a hang hian kan duh zawk a, a duh tan chi a telh theih tho a. Khanghu hi kan duh ang taka hminin kan chhuang ang. Minute sawm vel ka chhum tawh a, hmin dan pawh ka duh tawk viau a, hei hi chu kan duh ang taka hminin kan chhum ang. Ka suah chhuah kha ka kang nghal ang. Tel, kan duhmawm dana zirin kan tel ang. Tel pawh sa ve tawh a, purun sen leh sawhthing den sawm ka tel a. Kan kang hmin ang, a rawng a inthlak a, a rawn sen ve deuh that thleng kan chhuang ang. Uluk takin kan vil ang a, purun var leh sawhthing ngaina lo tan purun sen a hman thei a. Ai eng, buhchiar hi eng har deuh hlek a chuvangin ai eng pawh ka telh hnem deuh a, kan chawk hmui phawt ang. Chingit nen ka kan pawlh dawn a, chingit hi ka kang hmasa phawt ang. Chingit leh phuihnam hi a inrem em em a, tlak pawlh pawhin a tui a, kan pawlh pawh hi a tui a, duhdan erawh chu inang lo a. Reilote minute chanve vel ka kang ang. Phuihnam chhum ka telh nghal a. Tha takin kan chawhpawlh ang a, kan chhuang so phawt ang. Chingit ngaina lo tan chingit tel lo pawh hian a tui lutuk tho a. Phuihnam kan hetianga chhum kan leh hi chu a hmui tui em em a. Chutiang thoin a chhumah pawh khan khang hu tel loh pawhin a tui em em a, phuihnam hi chu a tui ve hrim hrim a. Chi ka tel a. Phuihnam hi chu a hmin sa kha nia, chingit hi kan duh ang taka hminin kan chhuang ang. Chingit ka telh hnu hian minute sarih dawn ka chhuang tawh a, a hmin dan pawh ka duh tawk viau a. Kan suan hmain kan tem ang a, a al dan a tui neih zat tur te kan duh ang takin kan siam ang. Ka channel min thlir sak avangin ka lawm e.